BJ vlogs ah ka lo lawm leh vek cheu a vawiin chu hei ka nu nen kan veng bazar Dwarbawn bazar ah kan kal dawn a a san chu naktuk ah hian inkhawmpui kan nei a kan vengah hian chumi avang chuan chawhmeh leh thil mamawh zawng zawng lei a ngai avangin ka nu nen kan kal dawn a ni hei ka hmaah hian ka nu kal mek a hei hi kan veng footpath kalkawng a ni a saw tlai saw kawngpui a ni a saw tlai tang chuan auto kan chang ang a. Auto in kan kal dawn a ni. Am chuan a nuam tiin comment ah in lo ziak ang a, a nuam lo chuan a nuam lo tiin hei hi Babul Goose in a ni a kan veng. Helai ah hian puan zawrh pa a awm mek a ni. Hei hi keimah ka nia hei bag ka keng a. Chawhmeh dahna turin an kal mek a ni bazar lam kan pan mek a ni ni thum ni li vel chu a ni tawh a kan veng hi vawt khawp mai a boruak a inthlak leh tawh dawn a niang vawt khawp mai. Kuhva kung awm atah hian. Hei hi lui te a ni kawngpui saw laiah sawn kan lut dawn a vai te inah tih tur kan nei avangin helai hi kawngpui a ni bazar kalna helai hi kan veng L P school chu a ni tah hian kan lut ang a hei hei tah hian kan kal zeuh ang a ka nu nen. Helai hi vai a ni a hei tah hian varak an awm a an inkhel mek a ni hei nuam an ti khawp mai saw lai saw kan veng L P school Bawngpu master school an tih kha a ni saw lai saw kawngpui a ni a hei nuam ve khawp mai. Auto kan nghak mek a tunah hian a la rawn kal lo a a lo kal hunah an chuang anga kal dawn a ni helai hi auto stand a ni auto kan nghak mek a ni hei auto nghakin kan awm a ni lo kal har tawh e. Hei hi Dwarbawn bazar a ni kan veng bazar hei ka nu in thil a lei mek a auto a tih a ni engzat man nge tihna a ni chu a ve khawp mai heuh laiah sawn mai te an zawr a tah hian alu na kan lei mek dawn a ni hei. Mai a ni helai hi mai hei hi kan veng bazar a ni Dwarbawn bazar nuam ber bazar ni hi Thursday a ni a he hei hi ka nu a ni hei bag lian deuh a khai a bazar dawn nuam lutuk nuam lutuk tah hian kel. Zuarna a ni kel chi hrang hrang kel zawng zawng an zuar thin a ni. Ka nun pheikhawk lei dawn a hei. Pheikhawk lei dawn a ni kan nu in eng ang chi nge a duh hei kan en mek a ni tunah hian hei duh tih chu dang khawp mai. Nuam lutuk nuam lutuk hei ka nu nen kan bazar chawhmeh te kan lei anga sa te chi hrang hrang lo en zel dawn nia helai hi silchar kalkawng a ni a tah hian silchar hei ka upa bazar. Hei tah hian Silchar kalkawng a ni helai hi helai atang hian Silchar kan kal thei a ni auto stand saw laia auto te saw Silchar kal vek tur an ni helai hi ni kan bazar mual Dwarbon kan bazar mual lian ber a ni helai hi hei helai hi ni hei a nuam lutuk saw lai saw Dwarbon police station chu ni a hei Busimal dawr te awm mek a tah hian ka nu in pheikhawk a en a kan en pui leh ang e. Hei kan thianpa pawh bazar mek a tunah hian a pui khawp mai bazar nasa khawp mai eng nge i lei a e ani chu e a bazar ani helai hei keini pawh kan bazar dawn a engmah kan la lei lo kan lei dawn mek ani kan bazar mual ani lai hei. Sabzi kan lei dawn a tunah hian kuhva zawrhna a nia alu te bean sawmhnih kan ri tam alu kan lei dawn hmeichhe thil zawrhna a ni helai hei hmeichhe thil eee phei bakil te chi hrang hrang tam khawp mai tunah hian ngathu kan lei dawn a hei tha khawp mai ngathu engzat man maw kan lei ang tiang te hi maw a tui a kan fry chuan a tui a ni hei ngathu lem tawp a ni lai hi chu tah hian ar a awm a tah hian ngathu ngathu vek saw laiah sawn sangha an zuar a kan kal ang a ni kinah in lo en dawn nia ka nu a ni hei hi kan bazar bag hei khat hlup mai umm pack zo anga chuan haw leh dawn nga kan lei mek a ni tunah hian tunah hian ka phur mek a ni hei tam khawp mai he bazar ah ka awm buai lutuk sabzi ka phur mek kan buai khawp mai hei tunah hian bel kan lei dawn a hei bel chawhtawlh kan lei dawn a ni hei chawhtawlh zawrhna eee tam khawp mai chawhtawlh chawhtawlh chi hrang hrang an lei dawn a ni kan rawn chawhtawlh en mek a ni hei hei hi kan bazar chu a ni. A tawp khawp mai helai khawvela bazar nuam ber zinga pakhat na a ni helai tah hian hei kan lei zo tawh a lamah kan haw mek a zawng chu ni sela next video ah kan inhmu leh vek dawn nia aw bye hei bye.